ka channel a hian thon thu sang sang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka no pang thon thu chi sang sang ngai nam tak tak ngai thak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang kron da bel zel dona bil lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kam thon thu ngai thak le tur chu satel le afanu mel tha ti ani man la hian lal pakhat hi awma thil ati thei ema ramsa le sakol zong zong te thunun thei khopin aro pui hle ani satel te hi ransa le mishing te zinga fingberangai anni ve thonga helel pa hian fapa aneya afapa hming chu ekpenion ania atan hian lalpa chon nupui somnga apea ma se lal fapa hian anupui te chu tu ma du anei lova lalpa chu athin rim ema wang chuan dan khau tak siamin mi tu poin lal fapa nupui te aya nalle mel tha fanu annei ani chuan emo lal fapa tu zong te annei ani chuan chu nula le anu le pa te chu tha ngal tur atita heti la hian satel le anupui hian fanu mel tha em mai hi anneya satel nupui chuan chu tiang taka mel tha fanu nei chu himin a hrelowa nal fapain aron mangai mayang ti a hlo wang chuan an fanu chu tha nimjinga pai mai arota ma se apasal chuan chu rem atilova ti chuan afanu chu kumthum ani thleng chu athuk ruta ni khachu satel te nu pa chu lova an fe hlan hian anin bul hnaya chuan lal fapa chu sapelin alo kala in hung na pal chunga sawa lo fu wang mai hi amuta chu sawa chuan mei chano pang mel thajek mai hi alo thlira chu a mei chano pang thlir chu a mel tha ati ma wang chuan lal fapa local po chu a hrelowa lal fapa chuan chu sawa chu a thalin akap pop maya pal chung lama chuan atlalut tamaya lal fapa chuan a chhiahlo chu vachar turin atira chu chhiahlo pa chu huan chunga chuan lutin sawa chu avazonga chutia azon pa chuan meichano pang chu amuta chu meichano pang chu a mel that em awang chuan a en tareng maya chuta rang takin pu hnela chuan let lein athil mu chu a hril tangala lal fapa chuan pal chu ati chhia chu naute chu amuta chuti rol chuan a hmangai ta hle maya rei tak chung chu nula te bula chuan omin anin koma atopa chuan chu nula te chuan anupui ni chu arem tita lal fapa chu ina a hota ma se apa hnena chuan satel fanu mel thatak a hmangai thu chu a zep tlata ma se tu ka chuan asum en kol tu chu akova puan than hlum sari le ngakwai ngul zathum te chu satel te hnena a thon tira chunulama chuan ma po chu satel te ina chuan a kalve ta hala satel hnena chuan an fanu chu nupui tan adil ta a chu vele satel chuan a thil lo hlo em thin chu a thleng ta ti a hria anun na chu hlaoma aom ti a hreta lal fa pahnena chuan lalpai na hriat vai chuan ama chau po that lovin anupui le afanu te po atha mai tur thu a hrila lal fa pa chuan satel le anupui le fanu te tha anni main ama chu tha masak phot anga yang ti in achanga atopa chuan anin nial fi nu chuan satel chuan afanu chu kumtling ani nuwa lal fa panupui ni tur chuan aphal tange ngeya lal fa pa chu ina avahole nu chuan thilom dan chu anu a hril ta veka lal nu chuan fapa alo chuan ve em mai chu achan mei tur anga a han ngei to chuan alungai em maya lalpain afapa thoi lo na a hriat chuan a that ngei don sia engpo ni se lal nu chuan a pasal chu athin arim hle don ani ti hrema se afapa chuan a hmangai tak mai chu nupuya nei se adua ti chuan satel omna chuan kalin poisa thomhno bal le palm oil te chu afapa nupui tur man atan apelok ta chu tianga apek chuan satel te chuan an fanu chu midang an nei tir lo nan ati ani anu kuma chung chu lal fapa chuan taima takin
satel fanu chu kom turin akal thina chu satel fanu mi chu adeti ania adet I chu ran chom thau tur ina hroi ani don chuan lel fapa chuan apa hnela chuan adet chu anupui ta na hroia tum thu a hril ta chu vele lel pa chu a thin rim ta em maya alal ram chunga thu chua siamin bazar hmuna a hun ruata ni mi hnoi hnung zop chungchang awanga mi puite kal khom turin atita chu tianga chuan mi hnoi hnung zop tenen in biakna an nei thina ni chu ani ruat ni alo thlen chuan bazara chuan mi pui an lo pung khom da sa hle to maya lel nu le lel pa te ta lungtam tak mai chu bazar lai taka da ani boka lel nu le lel pa te an lo thlen chuan mi pui te chu lo lom nan an lo ding veka ti chuan an lung chunga chuan an thuta chuta lel pa chuan a thui hroi pakhat hnena chuan a hma edeti chu hroi turin atita an ro throi chuan lel pa chuan chu ne la hmel that je chu a hmuta makpo ati zok hiala chuta mi pui hnela chuan a fapa chunga a thin rim ema a fapa chuan edet chu a hriat lova nupueta na alo lak thu te a han soya ma se edeti a han mu ta ka chuan alom mel thana sa mai sia a fapa chuan a thlang thiam hle thu te a soipa chuan a fapa angai dam thu te a soi ngal boka mi pui chu nula an han mu ve che chuan a mel thatna le moina te chu lel fapa nu pui ni tur chuan ein hne hle in an theboka lel pa hnena chuan a dan siam chu ti top turin an ngem ta lel pa po chuan rem ati boka chu a dan siam chu ekbo hnuai siam ani awang chuan ekbo pariat te chu akova an hnena chuan a dan siam chu ram chung atan thi ani thu te hrilin tu point lel fanu nupui te ai mel thajok fanu an lo ne ni point tha an ni lawang ti in chu adan chu thia ani theinan ekbo ho kut pha chuan wine le poisa ada akal botir le ta chuta thu chua dang siam le in satel fanu edet chuan lel fapa chu pasala anei turani ti in chumini la chuan ani nei tir tanghala roi ro pui tak mai chu ni som nga chungut mai an thea lel chuan bong panga atala mi te chu fu tam takle palm oil zailep te api boka kothlera te chuan palm zu bel a hun tir furmaya mi ten andu huna an in theinan atia nu ho te chuan lal in hung chunga chuan remoi tumchi chi sang te anon choiluta a chhuna zanin an zain an lam boka lel fapa le anu pui po chuan bazar hmuna an remoi te an lo tum ve boka roi the te an zo hnu chuan lel pa chuan satel chu aram za ve pe a chumi chunga ro a rel ve theinan chu baka an lova thok turin sal zathum a petel boka lel fapa po chuan anu pui pa chu nutling zahni le nula za atana thok turin ape boka ki chuan satel chu lelram chunga mi hausa ber te jinga mi alo ni ve ta lel fapa le anu pui po kumtam tak andam dun lai chuan lel pa po alo thita ti chuan lel fapa chuan apa ai o in ro rel tu alo ni ta he hian satel chu ran le mihring zinga afing berani ti atilangani he thonthuina minzir tir chu engang po in re theimalila engtika po fanu inei ni chuan a hmel tha em zel turani fanu hmel thai nei chuan lel fapa in ran mu in aron hmangai ve thei tlaka chu tianga ni chuan lel chung kwa ni in hausa takin ilo om ve thei mai donani chu atop ta